Hello hello in lo dam tlang leh maw ka channel ah ka lo lawm leh vek a cheu hei tun tum chu Wesley damdawi in ahh a an oxygen an siam chhuah na hmun te thil dang dang te ka rawn tlawh kual leh dawn a ni umm ka video te a tir atang a tawp thleng min lo thlir sak leh dawn nia. Hei Pu Mawia hian damlo tan hian tih hianin oxygen a lo ngaihtuah zung zung mai a a ni hi a hlu khawp mai a thawk rim a hei a chhungah pawh a lo inhung teuh mai. Helam hi oxygen dahna hmunpui kan tih ang chu room a nia chhung hi umm ka phone nen hian a thim deuh hlek nan e aw fang zel ang aw e hei amah hian min rawn hrilhfiah se ka va duh e pu mawi hei a. Engtin nge mi rawn hrilhfiah thei la? Hei hi booster pump kan tia heng laia cylinder chhunga bur chhunga a pump lut tu kan ti ang chu booster pump tiin kan ko a. Heng ho hi maw? Hei hei lo en chiang lawk ru booster pump a tih nih chu ka lam dik nge dik loh pawh ka hre lo a an pump luh lai te hmu chak awm nan ni dangah hei pawh hi kan la ti lang leh dawn nia hun remchangah. Generator an ti mai oxygen generator an ti mai a maw kha kha hei hianin engtinge oxygen leh hydrogen a lo thliar hrang kan tih ang chu oxygen siamtu ber kha oxygen siamtu aw a thli fimtu maw aw a siam zawh piang kha helai bur pakhatah hian a thun chuan booster pump hian a lo la a tha ve. Chuan a dang teh la awm em? Helam teh hi enge awmzia awm em? Hei hi han englo dawn chuanin hei hi thli pangngai hi a ni, boruak thli la lut tu ber hi a ni ta a. Aw. Tikhan ani hian lo lut a, a lak luh rual hian a up sa nghal a, chuan boruak a tui lo awm ho kha a paih chhuak nghal bawk a. Aww. Chuan a paih chhuak a, khami a lo up sat avang khan hei hian ih a lo vawng vawt ve leh deuh tlem zawngin. Aww. Chuanin a lo vawng vawt mai bakah hian hei he he bur pahnih hianin engtinge boruakah hianin oxygen hi hemi mihring dam tha pangngai ina kan hman kan hip hi Pathian ina min pek hi 21 a awm avang hianin ani hian chu ai tam deuh hret 40 vel bawrin a lo siam a chuan oxygen percent 40 vel awm ni chu tih maw 40 vel a awm a tichuanin helai bur lian takah hianin a siam zawh piang a thum phei zel a a pe phei zel a tichuanin a lian hianin He mi lian deuh atang hian hetah hian a lut a, nichina kan sawi ang khanin ih tikhanin hei hianin nitrogen leh oxygen kha lo thler hrang leh a, ani chuan 90 atanga 94 inkar a lo siam. Chuan oxygen kha kha tikhan a siam a, a siam zawh piang kha tah khan thum phei ta nichina kan sawi ang khan booster pump in chawtah cylinder ah A thun phei ta a ti khan ka feel zel. A nih chu e ka fiah uar mai hei kei pawh ka vawi khat luh na ania ih ni dangah chiang deuhin nangni pawn in lo thlir tu te lo hriat thiam loh takin hei hi thli rawn luh na maw? A paih chhuak a lum a paih chhuak zawk. Aw hei aw hei a paih chhuah na aw lum a paih chhuak a chuan thli pangngai lak luh tak hi chu hemi chung atang hian he Chung atang hian a lo lut tih a ni. Aw hei thli luhna zawk maw? Aw thli a lut hei hian. Aw sang deuh hlek a tih an lo en mai ula hei hi thli luhna a nia chuanin thli kha umm chung sang kan hmu atang hian hetah pawn lamah paih chhuak leh a ni umm. He lam hi kan en leh lawk ang control na lam hi aw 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 umm hei hi chu an thawh phawt loh chuanin control dan te te hi chu aw current tia an hna an tan tak tak hunah eh a inhrilh fiah theih chauh a ni pui rum rum khawp mai hei. Ni dangah chiang deuhin ka rawn la kawm dawn nia u mawi hi tun chu hei an hman viau lo a ka va thawng thut bawk sia hmai zawh awm ang. Tiang ho hian maw engtinge ih dam lo an lo awm hianin man neiin in an hawh ve. Aw man neiin kan hawh kan hman tir ti khan a mamawh nichina i sawi ang khanin ih dam lo mamawh piang kan zu pe thla ta a bur khat hi sing khat hi kan pe. Tichuan. Pawn lamin an rawn thun chuan min rawn thun tir chuan an rawn bur khat hi Singhnih Sangriat. Eh aw pawn lam mamawh dun awm a in thun sak chuan Singhnih Sangriat. Aw helai damdawi in mu tan chuan Sing khat in in hman tir maw? Aw Sing khat in kan hman tir a ti khan. Chuan damdawi in dangah chuanin Sing thum sanga te Sing li ang te aniang chu. Eh aw aw aw. Keini chuan Sing khat in kan la hman tir ve thei a ni. Umm a nih chu. Chuan hei damdawi in ta zawng hetia bur. Umm heng ho hi a khat sa vek ami a va thlamuan thlak awm ve covid lai te khanin Wesley hian ti tha a ih tam tak helai atang hianin damlo mamawh covid ehh mamawh tan te khanin an pe a Wesley hi chu heng lai tah han chhe velah ehh pan tlak leh ti mai ang maw. Damlo tan pawh sum harsa tan pawh hianin an ni hian hianin hma an la thin a an ti tha khawp mai ka lawm e aw aw mawi bye bye le hei Wesley chhim lampang gate luhna kha a ni ta hei helai lawkah hianin insukna hmun a nia helai hi damdawiin a mu. An sil leh fen te nurse te leh ah aw thil chi dang dang blanket te pawh a niang hetah hianin umm ti hianin a er vet vet mai a ni umm hei hi a spin mek a niang umm ti hianin suk tur. An lo nei teuh mai a, he hotu nun a lo khawn khawm mek a ni hei, helam an pho bawk a, umm chhuak leh ang aw, hei Thangte a lo awm a, helai an room hi damdawi inchhunga bungrua kan tih electric hmang fan te. Electric bulb pawimawh chi hrang hrang chhia a lo awm chuan tah hianin umm a siamna hmun a nia helam hi maw. E thiante an lo awm lo a ni umm a rawn ti lang zawk a nih kha helai hmun hi. Umm hei hi Wesley damdawi in ehh damlo te leh ehh damlo enkawl tu te kan ti mai ang chu aw damdawi in a thawk tu te tan pawh helai hmun canteen kan ti mai a ei in zawrhna a ni helai chhung hi maw umm. Eee nuam khawp mai hei pu chhuanga pawh a lo chawl a aw damlo ih sampiauh te eh damlo enkawl tu te chaw thamin chaw kan tia chaw kan te sampiauh mohinga chi hrang hrang helai hmunah hianin eh Wesley damdawiin hian ti hian an nghah tir a an ti tha thei khawp mai an ei insiam pawh tui umm. Umm ka pu hi hei thingpui coffee lo in dawn a aw hei ani hi uaisiliai chuanin a thawk rei tawh khawp mai thang thum lian vel chu a thawk dawn ka ring eh pa fel tak an nupa hi an fel em em a nu ber hi lo awm lo aniang umm an nu hi amah ai hian a sang deuh hret a aw an nu chu fit ruk vel ania amah hi fit ruk a tling lo deuh a aw fit nga vel maw aw an hna hi an rinawm a ahh kawm nuam tak. Pa fel tak a ni. Umm. In hnain tluang maw pu? Tluang e. E e e. A nih chu. Eng maw in tuna in hna ber kha nang ni? Aw chawkidar. Umm chawkidar hi hmun tinah hian an pawimawh vek a. Chawkidar an awm loh hi chuanin engmah hi kan ti lei thei lo. E hei nurse fel em em mai ka chawhmeh min lei sak reng reng tu nia tun pawhin min lei sak leh dawn nia nga aw au fela hianin a hmel hi tha maw aw ani hi chu aw a nula thunah kan kan lo hual sa ang aw tun hi chu kum 13 vel ani aw e hei pawi kha maw aw e khai a ani chu aw ani chu a nula ve deuh tawh a sang ve deuh tawh tawh ale ale ka lo e. Umm project office building chungah hian ka han lawn chho ang e aw umm e hei e usai hi a lo awm lo a nih hi hei hi usaia thutna a nia hei thutna a lo ruak a nih hi ani hi runner a nia e lo awm kim se chuan tha nan maw helaia thu. Pawh hi lo awm lo a umm hei Wesley a thawk te hi mi chhuanawm tak tak te an nia pu chhuang erawh chu lo awm a hei hi pu chhuanga ehh Wesley damdawi inah chuan a thu ber tawh maithei a hei kan hnungah varpui an inah ka va kal a hei chawhmeh min dawr. Lo a vawiin chu dawr ngei ngei turin ka va kal leh a, hei an awmna building pawh a sang a ka lawn tang hrang a, ani hi a tul thei khawp mai, a hnachelh mek hi coordinator tih kha a ni ta a, siama a sir mi saw hmeltha deuh saw umm nurse eih a ni umm. Aw hei accountant nula fel hmeltha rinawm tak thutna a nia nula hlu te vacancy te lo awm ang chu maw ka ti mai a hei ka zawt chiang lo a a rawn pain kan la kawm leh ngai dawn anih chu aw an ni hi hei uaisili. Ahh chhim lampang gate kawt lam chung lam building chung lam kha hei lo awm kim hlawm se tha nan maw umm Wesley damdawi in din kum kha ka rawn ti lang tawh a a din kum kha ka hriat suah loh chuan kum sangkhat zakua 87 ni tan ka hria Methodist ehh kohhran lo din kha a ni ta a a din tupa chu umm Pu Thana kan tih tawh kha Doctor Thanbilluaia. Umm a sul sutu a hma la tu kan tih ang chu a ni a umm helai kawng thla hi he biakin pawh hi kan hmu tawh maithei a ka rawn ti lang ve leh reng reng e hei hi P C M Emmanuel biakin maw ropui em mai an hmu nawn ve leh hrim hrim ila umm. An sakna la rei viau lo a tin a piah lawkah sawnin office tur tisawn an sa leh mek bawk a ni hei tah han bazar chhim lampang lawkah a awm a hei vawiin chu wifi tuna kan pawh mi k k kan tih. Eh wifi kan nei ve hlauh mai a a lawmawm hle mai tin comment lamah te pawh mi rawn advise thin a ka lawm khawp mai thil dang dang te pawh tin tawng chung changah ka sawi leh duh a ahh tawng hi ka lam fuh hlei thei lo a then chuan ahh min advise na tha tak tak ka dawng a ka lawm a. Min nuih zat mai lo in maw sawi angin Burma rama pianga sei lian kan ni a sap tawng te keimahni Mizo tawng ngei ngei pawh an lam fuh hleih theih loh te ka nei a in mi ngeihdamna ka dil mawlh mawlh a ni ka lo inzir zel dawn nia umm tun tum atan chuan tih zawng kha ni leh mai se. Ka video te a tir atanga tawp thleng min lo thlir sak leh vangin ka lawm e bye bye vek ule.